Awle, a hmasa in thlir tute chibei ka buk leh vek cheu a. Tuitumah chuan hei tuna kan hmuh lai hi Mary Vanlalnunpuii kum 21 a upa kha a ni a, ani hi a kan lo hriat tawh ang khan inrinni chawhma lampang khanin Mary Vanlalnunpuii hi Tiau luiah a tla hlauh mai a ni a, tikhan chawlhni nen an zawng a, tukin zing lampang thleng khanin a chhun leh zanah an zawng zak zet mai a ni. Chuan hei tun tumah hian Mary Vanlalnunpuii ruang an hmuh a rawn ti nulh mai a ni, hei hi kan chhiar zui nghal ang. Tiau lui a tla ruang hmuh a ni. November ni kua sani 24, Tiau lui a tla kum 21 mi, Fa kum hnih mi pawm mek Mary Vanlalnunpuii ruang chu vawiin chawhnu dar hnih leh minute 45 vel khan hmuh a ni. Zalen News thudawn danin Mary ruang hi a tlakna thlang lawk Libial-ah hmuh a ni a, he Libial hi hlam ruk atanga hlam sarih vela thuk a ni. Tarlan tawh angin inrinni chawhma dar 11 bawr vel khan Mary Vanlalnunpuii kum 21, Pu Ramnghaka Thingsai nupui chu Tiau luiah a tla a, Thingsai atanga zalen thu dawn danin Mary Vanlalnunpuii leh a pasal nau chu an khua atanga kilometre 10 vel Tiau kamah tumbu leh chawhmeh awm ang ang la turin an kal a. Tiau an thlenin khawlum nen inchiah daih an tum a. Hetah hian Mary hi chesual palhin vanduaina hi a thleng ta a ni. A rawn ti a ni a. A zia lo cher cher viau a ni. Mary Vanlalnunpuii hi kum 21 a upa a ni a, a fa pawh a kum hnih mi kha a pawm mek a ni a, hetiang ang thil rapthlak an tawk, accident rapthlak an tawk hi kan lei nat vawng vawng a ni. Chuan Mary hi sawi tawh ang khanin inrinni lampanga Trio lui a tla kha a ni a, tikhan inrinni zan te Sunday nileng ten an zawng a, amaherawh chu an la hmuh mai loh avang khan mi tlawmngai ten vawi lampang khan an zawn chhunzawm leh a ni a, chuan nichin tlai mai khanin Mary Vanlalnunpuii ruang hi mi tlawmngai te khanin an hmu chhuak hlauh mai a ni a, a lawmawm hle a ni. Mary Vanlalnunpuii ruang hi zan inah vui a ni dawn niin Thingsai atanga zalen thudawnna chuan a sawi. A rawn ti kul mai bawk a ni a, engpawh ni se hetiang thilai hianin mi tlawmngai a bikin Mizo tlawmngaihna kan tih ang chi lo vawng nung tlat ang te kha an hriat thin a ni. Tikhan a chhuna zan khanin an chhuak mup mup mai a tlawmngai tak tak. Enge hetah tho si leh vangvat karah te tikhanin ruang zawn hna kha an thawk mup mup thin a ni. Khatiang anga theihtawp chhuah chi Mizo tlawmngaihna la nunpui tang tang ang chi Mizo tlangval te an chhuanawm hle mai a. Mary Vanlalnunpuiina a kalsan tak a pasal fanau te pawh Pathianin thlamuanin awmpui mawlh mawlh se kan dilpui tak zet a ni. Chuan hetiang ang tui tla kan tih ang chi te tawh sual a rapthlak tawk a, chatuan ram pan ta kan tih te hi an awm zut mai a ni a, kuminah phei chuanin an tam viau a ni. Engpawh ni se, Mary Vanlalnunpuii a ni hi nu fel leh pasal fanau te innghahna tlak an tih ang chi kha a ni bawk a ni a, hetiang ang thil rapthlak an tawk hi kan khawngaih hle mai a, a Mizoram chhungah hian nu nau kan tih mai piah lamah te hetiang nutling patling kan tih te pawh a ni. Hetiang tawh sual tawk an tih te, tui a tla kan tih ang chi te leh a ruang chhar a ni han tih ang chi te, tual thah kan tih ang chi te pawh a ni a, kumin kum sangni 24 chhung hian a tam cher cher viau mai a ni a. A zia lo khawp mai, engpawh ni se, Mary Vanlalnunpuii, umm Pathianin a kalsan tak zawng zawng a thian leh rual a fate, a pasal te thlamuanin awmpui mawlh mawlh rawh se tih hi ka rawn dilpui bawk a ni.